Awle tawngtai ang ule. Lalpa kan Pathian kan Pa duhtak van a mi. Vawiinah i thu thianghlim hrilh lawkna kan zirturte hriatthiam theihna kan ei theihna turin nang kan zirtirtu a lo tang ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen. Le Bible ah hianin kel leh beram hi a lang nual mai a. Kel hi ramhuai entir nan hian a lo hmang ve reng em aw tih hi zawhna a ni. Tlanania khanin Lalpa pual leh Azazela pual thumvawr a ni a. Azazela chu Setana entirtu a ni a, Setana pual kel kha thlalera hruai bo a ni. Chun kel hi ramhuai entirtu hi a ni ve reng em Bible-ah hian? Hei tum khat chu kan hmunah inkhawmpui kan nei a. Inkhawmpui zawh chuan Zan ah haw turin kan chhuak a, Pu Awia a lo chuang ve ni kan motor ah. Kawng tluan mai khan zan thim hnuai ah a ram huai zawl thu min hrilh ta a, sawi tur a tam khawp mai. A sawi zinga pakhat chu khaw pakhat ka kal a tia. Khua ka luh dawn chuan a thim thut thut tawh a, ah khaw luh dawnah khan ke lian tak tak mai kawng sirah hian an lo chhuak a, an tlang nel em em mai min hnim thut thut mai ka beng thleng thleng hian min hnim thuak thuak mai a, an lian khawp mai khatiang ang kel kha ka hmuh ngai pawh ka hre lo a ti. A chu khua kan lut a, thlenin kan lut a. Khulai dai pawna kel lian pui pui khu tute kel nge maw ni le? Ka hmuh ngai pawh ni lo a kan ti a. Kan thlenin pa chuanin kan khua hian kel vulh an khap a, kel tuman kan nei lo an tih chuan mak ka ti ta khawp mai ka kel hmuh kha kel tak tak a ni bawk si a. Ramhuai Kelah a rawn chang ta em mi ang? Awle Daniela hianin inlarna a nei ve a. Lo chhiar teh ang. Lal Belsezara kum thumnaah chuan ka hnenah, Kei Daniela hnen ngeiah hian inlarna a lo lang a, A tira ka hnena a lo lang hnuah khan a ti a nih chu. Inlarna thu hi Daniela ziah bukah hian a awm nual mai a. Lal Nebuchadnezzar-a khanin bung hnihna inlarna a nei a, Daniela hnenah chuan inlarna hmasa zawka chu bung sarihna khan a lo thleng a ni. Bung sarihna hnuah he inlarna hi Daniela hnenah pek leh an nih chu. Daniela lehkhabu ah hianin thawnthu Kan ti mai nga chu chu paruk a awm a hrilh lawkna a thuang nga thuang ruk dawn hi a awm ve leh a ni. Thawnthu leh hrilh lawkna te kha an pawimawh dan a inang khawp mai a. Hrilh lawkna te chuanin Bible history ah khawvel history ah hian engtik hun a awm nge kan ni tih min entir a. Amaherawh chu khami thawnthu te khan chuanin chutiang huna awm kan nih chuanin engtianga awm tur nge kan ni tih min hriattir ve thung a ni. Chuan hrilhlawkna te pawimawh khawp mai. A chuan hei Daniela chuan tian a sawi a, Inlarna chuan hmuh ka nei a, hetiang hi a nia ka hmuh lai chuan Elam biala Susan lal inah ka awm a, lal inah a thleng ni tur a ni. Tin inlarna chuan hmuh ka nei a, Ulai lui kamah ka lo awm a. Tichuan ka mit ka han len chho va, ka han en a ngai teh, lui bulah chuan Beram pa ki pahnih nei hi a ding a. Tin, ki pahnihte chu a sang dun hle a, Mahse pakhat chu a dang ai chuan a sang zawk a, a sang zawka chu a lo chawrh hnuhnung a. Awle Daniel-a hrilh lawknaah hian Daniel-a bung hnihna milim kan hmu a. Babulon, Medo-Persia, Greek leh Rome te, Papal Rome te kan hmu a ni. Bung sarihnaah chuan ramsa lian tak, mak tak takin entir a ni a. Sakei bak nei Babulon, Medo-Persia, Greek a chu savawmin a rawn entir a ni. Hei inlarna reng rengah hianin zawlneite an dinhmun atanga hmalam hun tur hi an hmu tlangpui a ni. Hrilhlawkna chuanin helai bungruk bungrukah khanin Babulon lal ropui tak mai, lalram ropui tak mai chu lal tlangval Belshazzar-a lal laiin a lo tlawm ta a ni. A chuan hei bung sarihna a lo awm a, bung riatna chu Belshazzar-a lal kum thumna ah a ti a ni. Belshazzar-a lal kum thumna ah a ni a ni. A chun Babulon lalram chu ral te tawh a, lal dang Medo-Persia a rawn lang ve tan dawn a ni. Chumi atang chuanin bungriatna hi chu a intan ve leh chiah mai. Bungriatna ah Beram leh kelin a entir a, bung sarihna ramsa chi hrang hrangin a entir a. Engatinge maw ramsa leh kel leh beram, engatinge savawm te, keite te nena entirna a rawn hman leh mai loh chu aw tih tur a ni. Amaherawhchu beram leh kel hi Pathian rawngbawlna, biakbuk rawngbawlna atana hmanrua a hman te an ni a. Chuan hei Beram a chu biakbuk rawngbawlna ah khanin nitin min an sual chuan Beram an rawn keng a, A lu chunga an sual an an puang a nghat a, Beram khan that a, puithiamin a thisen kengin biakbuk ah sual chu a transfer thin a ni. Hemi thu kan sawi tum chuan tum khat chu an zing mi pakhat chuan sual a piang a Beram an ken chu a hau tak awm mang e a ti. Kan sual man hi Isuan min pek sak a a hau tak khawp mai. Chuvang keini pawhin he lai thuthlung hlui hunah chuan an sual man tlakna turin Beram no thisen an hlan a ngai a. Khami Beram no khan Isua an rinna leh Isua entirtu chauh a ni. Chuan hemi bungriatna hian biakbuk rawngbawlna nen a rawn kaihzawm tlat mai a. Chuan biakbuk rawngbawlna ah nena rawn pawh zawm avang chuanin Beram leh kel hi a rawn hmang a ni. Ah chuan hei ki pahnih a nei a Beram chuanin a ki chu sang khawp mai a, mar chu pakhat chu sang zawk a. A ti anih chu. A sang zawk chu a lo chawr hnu hnung a, an ti a ni. A chuan hetah bung sarihna chuanin savawm a rawn chhuak a ni. Savawm chuan Medo-Persia entirah a ke pakhatin a rawn ding chhuak a, a ti. A inang khawp mai. Medo-Persia entirtu a ni a, Persia lalram kha chak zawk a, Persia lalram chuan 500 53 kum chuan Media ram chu a va hneh a, a lalram chhung atan a la lut a, chuan Media leh Persia ram inzawm a lo ni ta a ni. Amah chu heti hianin Persia lalram chu ram chak zawk, a ke pakhat a rawn ding chhuak, a ki sang zawk a chu a ni. A sang zawk a chu a ni. Chuan Beram pa chuan thlang lam leh hmar lam leh chhim lam panin ka hmu a, a hma chuan sa reng reng ding then awm lo va, a kut ata chhan chhuak then awm hek lo, a duh ang angin a che a, amah a intilian a ti ta a nih chu. Beram hi a hrohrang a na ve khawp. mai. Maw hei chhim lamah, hmar lamah, khawchhak lamah ram an zauh duak duak mai a ni. BC 547 kum chuan Lalkura, Persian lal chuan Lydia a hnih a, 539 chuan Babulon an hneh leh a. Ahcun Persian lal Cambyses-a chuan 525 chuan Aigupta leh Nubia ram te a rawn hneh ve leh a ni. 513 ah Darius Hystaspes-a chuanin Scythian ram te an nawr leh bawk a. Chuanin Medo-Persia, Persian lalram hi a zau em em mai, Ethiopia atanga India ram thleng maiin a rawn hawlh tlang ta. A ram a zau khawp mai. Ahasuerus a la lai te khanin khawvel ram zawng zawngah khan an lal a ni ringawt mai a, lal ram a zau khawp mai. Queen Lalnu Estheri chungchang an sawi te pawh khan kha Persia lal ram a ni kha tih hun lai khanin a chuan hei bung nga leh bung ruk kan en chuanin ka ngaihtuah mek laiin a ti a nih chu. Ngaite khawthlang lam atangin lei pumpui chungah hian kel pa a thlawhin a rawn thlawk vek vek mai a nih chu. Lei pawh khawih lo a ti. Kel chuan a mit inkarah hianin ki langsar tak mai a nei a, tin beram paki pahnih nei lei bula ding ka hmuh kha a rawn pan ta a, a chak theih tawpin a zuan a. Tichuan beram pa chu an fin ta rawk mai a. A chunga thin ur em em a, Beram pa chu a tau a, a ki pahnih chu a titliah sak a, amah khing turin Beram pa chuan chakna reng reng awm ta lo. Leia theh thlu a rap bet a, Beram pa chu a kut ata chhan chhuak thei tum an awm ta lo a nih chu. Medo-Persia chu Greek sorkarin a rawn hneh ve leh ta. Medo-Persia lalram pathumna Bungsaria chuan entirna chuan keite lu pali leh thla pali nei a rawn entir a ni. Lu pali leh thla pali a rawn nei a, thla pali te chuan enge ni entir ang chakna a entir a ni. Keite hi ramsa zawngah chuanin a tlan chak ber an ti. Kilometre 70 nge ni mel 70 ka hre ta lo. Darkar khatah a tlan thei an ti. Hei National Geography ah te Animal channel ah te khan en hianin keite in a an um tawh hi chu a um phak lo hi an awm mang lo a ni. A chuan Daniel-a bung riat sang 19 leh 20 chuan Beram ki pahnih nei i hmuh kha Media leh Persia lal an ni a. Kel pahmul chhur mai chu Greek lal a ni. A mit inkara ki ropui chu lal hmasa ber a ni e a ti a nih chu. Chu lal hmasa ber Rothap tak mai a lei pawh sil lova a thlaw rawn thlawk vek vek mai chu tu nge ni ta ang le? Hei kelpa chu inti lian ta vak mai a lo chak lai tak chuan a ki ropui tak mai chu tliak ta tin a ki aiah chuanin ki langsar tak tak pali kawl kil li hawiin a lo chhuak ta ni an ti a nih chu. Ke pali a lo chhuak ta. A ki langsar tak mai a hma zum tak mai a rawn chhuak vah mai kha. Enge entir niang? A chak lai tak a vang lai tak mai tliak hmawk mai a kha. Alexander Ropuia a ni. Kelpa lei pawh khawih lo a rawn thawk thlawk vek vek mai. Keite thla pali nei a chak zia entirtu a nih chu. Alexander ropuia khanin a sipaite nen ram bei an han chhuak chu hlawh a pe lo an ti a nih chu. Alexander-a kha hruaitu ropui tak mai a ni. History-ah pawh Alexander ropuia ti a ni tawp mai, hruaitu ropui tak mai nihna chu a hote kha engmah sum leh pai a pe lo. Amaherawh chu an ral lak sum reng reng kha an duh duh an nei thei ang tih an tiam ta nih chu. A sipai ho khan phur ngial a ni ang chu. Ral do tura Alexander-a ho an han chhuak chiah mai chu nikhatah hian KM-a mel 70 ten kal thei an ti. Mihring chakna ngawta tih theih ni pawh hian an ngai lo. A thlawin an thlawk a ni ringawt mai. A chak khawp. India ram an lo thleng a, tlangval kum 32 lek niin ram khawvel ram zawng zawng a hneh a, chuan khawvel ram zawng zawng a hneh hnuah an lo hawng leh an rawn hawng kha a a hnehna ropui tak mai an chan chu zu leh sa nen lawm mep mep mai a. A thawnthuang deuh an sawi ah chuanin sikser a vei an ti. Zu nen an an ral hneh an an lawm chiah mai chu a khur ah a thi ta mai a. A thih hma khanin General pakhat chuanin i hnuah hian tunge maw lo lal ang le fai nei si lo an tih khanin Alexander ropui chuan a chak berin a ti tawp mai a. A chuan Alexander-a a vanglai tak maia an tliak hmuk mai, an thi ta rup mai chu a lal ram chu reilo teah a general pali ten an inthen darh ta a ni. Ptolemy chuanin Aigupta ram a rawn chang a. Cassander chuan Macedonia leh Greek a nei a, Lysimachus-a chuan Asia Minor leh Thrace te, Seleucus-a chuan Mesopotamia leh Persia leh Syria ram te a rawn chang ve thung a ni. Lu pali, ki pali a rawn thleng famkim dik khawp mai tiraw. Lalram palia a inthen ta phawk mai ni. Bung sarih leh bung riata kite tak te hi a rawn sawi a ni. Kite tak te an sawi a, hemi kite tak te bung sarih leh bung riat a a sawi a hi inkhaikhin lawk teh ang. A in anna a tam maiin an lohna lai te pawh a awm a. Kite tak te tih an ni ve ve a, ki an ni ve ve bawk a ni. Ki chuan thil tih theihna entirtu a ni a, ropui tak an ti ve ve bawk a. Mi thianghlim te ti duh dahtu a nia, mi chapo a nia, Pathian a sawi chhia a, chung hnung bera Pathian kal a thu sawi a ni a, chung hnung bera mi pawh a bei an an bei a ni tih kha hei a inang khawp mai ki te tak te helai a kel atanga lo chhuak leh sa ropui tak mai atang ki te tak te lo chhuak hi a inang khawp mai a. Hemi bung sarih leh bung riata ki te tak te hi tam tak chuanin Antiochus Epiphany ah an ngai a ni. Amaherawh chu Antiochus Epiphany hi bung sarih ki te tak te leh bung riata ki te tak te hi a nih theihna ngaihna hi a awm lo reng reng a. Historian ropui tak mai Maxwell-a chuan tian a sawi a, Bung sarih leh bung riata ki te tak te Antiochus Epiphany a ngaitute hian chuan Antiochus Epiphany chanchin hi an hre chiang lo a ni a ti tawp mai a ni. Antiochus Epiphany chu Seleucid lalram ah lal pakhat ve mai bawk a ni a. BC 75 atang 64 inkar a rawn lal a. Ki hran a ni lo. Amah chu ki ta tak te helai kel lu pali atang a rawn chawr chhuak an sawi hi chu Lal ram hran rawn chawr chhuak a sawina a ni. Lal dang atang lal dang rawn inchher chhuak ringawt a ni lo va. Nasa takin intilian a an tih khanin Antiochus Epiphany hi nasa takin a intilian ngai lo. Aigupta ram bei tur an zuk chhuk thla ve dek dek a, Rome officer pakhat chhuak vat rawh a tia nunna hlauin a chhuak nghal mai. A nep khawp mai. Juda te chu ti duh dah ve a, an biakbuk te pawh a ti bawrh bang ve. Khami a ti bawrh ban chhung kha kum thum leh ni sawm chiah a ni. Helai ki te tak tena a hun hman tur Bung sarih a sawi kha ni 1260 a ni a, chu chu a ngial ngan a lak chuan kum thum leh chanve a ni. A ngial ngan a lak dawn pawhin Antiochus Epiphany hianin a rawn a rawn a ni thei ta chuang lo a nih chu. Kum thum leh chanve Juda te a tih duh dah leh biakbuk a tih bawrh ban chhung nen a inmil thei chuang ta reng reng lo. Marawh chu khami ni 1260 a kha nikhatin kum khat a tluk Bible hrilh lawkna a nih si chuan chumi a nih si chuan kum 1260 tihna a lo ni ta a, chumi nen chuan engti kawng main inmil ngaihna a awm lo. Tin he ki te tak te bung riat a sawi kut lo a tih tliah a ni an ti a. Bung sarih mi chu a tawpna tura chu Isua Krista lo kal a, he sakawlh lal ram a tih tawp hun a ni dawn a ni tih kan hmu bawk a ni. Antiochus Epiphany chu kut lova tih tliah a ni lo a ni. Chu hei ki te tak te a chanchin kan zir hmain ki te tak te chungchanga harsatna awm thei tur tlem kan han thawlh lawk lawk a ni a. Chuan tunah hian ki te tak te chanchin a hi he bungriat chanchin a kan zir tur atana a pawimawh ber pakhat chu a ni. Bungriat ah hianin changkua chuan tin an zinga pakhat ah chuan ki ti tak te a lo peng chhuak a an ti ta nih chu. Ki te tak te an zing atanga an zinga pakhat ah chuan an ti a, an zing atang chuan pakhat ah chuan One of them an tih lai tak a hmang a thak an ti a Hebrai ṭawnga kha khamin a entir tak a kha chu helai lei kil li a rawn sawina bawk kha a nia. Lei kil li aṭang chuan ki ti tak te a lo chhuak a a ti. A sap ṭawngah wind a ti thli tihna a nia. Chu chu lei kil li tiin Mizo ṭawngin kan let a. Chumi aṭang rawn ki te tak te rawn chhuak a chu hemi ki pali zinga pakhat aṭanga rawn chhuak zel ni loin khami ki te tak te rawn chhuahna bawk lei kil li aṭangin ki te tak te a rawn chawr chhuak a ni. Bung sarih ah khanin ki te tak te a chu sati baiawm tak ki sawm nei chumi atang ki te tak te rawn chhuak chu chuan ki dang pathum a rawn rawt thlu. Helaiah hian chuanin kha kha a rawn sawi lang ve tawh lo. A rawn chawr chhuak a ki te tak te. Chu chuanin Rome sorkar a rawn entir a, hemi ki te tak te lo thang lian a lo thang lian zel chungchang an sawi ah hianin Rome sorkar a chu bung sarih chuan sati baiawm tak a ti a tin te chu dar a ha a thir ei buan buan a pawt sawm an ti a kha Rome sorkar a ni. Pagan Rome tih a ni a. Pagan Rome han tih chuan Roman Empire ringlo mite control na hnuai a awm Rome sorkarna sawina a ni. Chu chu sati bai awm tak khan a rawn entir a. A chuni chumi. Satibai awm tak mai Rome sorkar hemi kel lu Medo-Persia ram pali inthen chumi hnua lal dang lo chhuak ve leh sorkar an sawi a chu hetiang hian a danglam ta tlat mai a ni. Hei hi Rome sorkar a ni a, Rome sorkar leh Papal Rome leh Pagan Rome a kha rawn thliar hrang lovin a thu awmzia atangin keimahnin kan zuk thliar hran thiam a ngai ta a ni. Rome sorkar a chu chhim lamah te, chhak lamah te, ram ropui lamah te nasa takin a lo thang lian a an ti a nih chu. Chhim lamah Rome sorkar chuan Aigupta ram a zuk hneh a, khawchhak lamah Syria ram a han hneh a, ram ropui tak lam ram Palestina ram te pawh chu a han la a. Chungawm ho thenkhat te leh arsi thenkhat te chu lei a paih thla a rap bet hlawm a. Khang Rome ten rawng tak maiah BC 1868 atanga Rome in a Macedonia a rawn hne atanga Lalram rawn in tan chuanin rawng tak maiin bung hnihna Daniel-a bung hnihna a ke thir in a entir kha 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 Rome sorkar rawt sawmna hmangtu kha a ni. Chu chuan rawng tak maiin rawn rawn rel a, khatih hunah khan Kristian ten a me lo ti duh dah an tuar a. Chuan chumi mai pawh chu ni lovin ropuina Lalpa Isua Krista kraws-ah rawng tak mai a kheng bettu a ni. Isua Krista a lo piang a, A lo piang Lal Heroda chuan thah tumin nausen kum hnih hnuai lampang an suat a rapthlak khawp mai. Chungawm ho thenkhat te leh arsi thenkhat chu lei a paih thla a, a rap bet hlawm a nih chu Rome sorkar chu a rawngawm a rawng khawp mai. A chuan chu Rome sorkar chu a intilian tial tial a, a lo lian tial tial a, chungawm ho lal thleng hialin ti lian a, halral thil hlanawm fo chu a lak bo sak a, hmun thianghlim awmna chu tihchhiatin a awm a. AD 70 ah chuan Jerusalem-a biakbuk hmun biakbuk chu Tichiat in Jerusalem cu Titus, General Titus hovin an tichia, an chhuchia a ni. Kristian te le Judah te na me lo a hati hun lai khanin ngaihsak le ti duhdah an ni. A rapthlak khawp mai. Jerusalem Titus a hawn an chut chin an han chut chhe chiah mai chu. Mihring ngaih hian suangtuahna in a phak lo an ti tawp mai an rawn dan chu. Jerusalem kulh bul vel zawng zawng mai te chu cross hian a ther fek fuk mai a. Khangah khan an hruaitu le khang Judah mi tam tak Kristian te an khenbehna hmun kha a ni. Chuan mi Rome sorkar, pagan Rome, ringlo mi tena an enkawl Roman Empire chu a lo liam a, a hnuah lalram dangdai tak maiin a rawn chhunzawm leh ta. Chumi ram dang dangdai tak mai chu chiang zawka kan zuk hmuh theihna chu bung sarih ramsa palina sati baiawm tak ki sawm nei, ki sawm atanga ki te tak te lo chhuak, ki pathum rawt thlu, thil mak tak sawi, mit mihring ang mit nei, ka ang mihring ka ang nei a rawn sawi a kha a ni. Chungnung bera kal a thu sawi, hun leh dan tih danglam tum, hun te leh hun khat leh hun chanve a kut a kawltu a rawn tih kha. Khami ki te tak te khan he ki kel atanga rawn chawr chhuak rawn chho zel khan a rawn entir ta tlat. mai a ni. Chu chuan eng nge rawn ti tak? Chung awm ho chu halral thil hlan awm fo chup chuan bawhchhiatna vangin a hnenah pek a ni, a ti. Halral thil hlan awm fo an tih hi a sap tawngah chuanin halral an tih lai taka kha a tawng bul takah chuan a awm lo va. Daily tih tawp tur a ni a, chu chu nitina an rawngbawlna thin ang te chu a rawn ti tawp ta. Chumi nitina an rawngbawlna, helai biakbuk rawngbawlna Misualin nitin maia an sualte thawina tur atana kel an rawn hlan Isua entirna tur leh Isua entirna tura biakbuk rawngbawlna zawng zawng kha rawn ti chhiat vek bakah vanah Isua sawipuitu kan nei, Isua cheipui thiam kan nei, sawipuitu pakhat a awm chu chu vanah A mi Isua ni. Kan sual te kan puan chuan a ni chu min ngaidam tur leh kan khawlohna te thaibo tur a felin a rinawm tawk a ni a ti. Chu Isua hnena tawngtaina tur atana rawngbawlna te pawh kha khami ki te tak Te rawn chho zel chuan a rawn la bo ta hmiah mai nih chu. Thu tak lei a paih a ti. Khami titu kha tunge ni ta ang? Helai Pagan Rome, Roman Empire chu a lo tawp ta a, a hnuah chuan Papal Rome in a rawn chhunzawm ve ta a nih kha. Pagan Rome hunah tih duh dahna nasa tak mai a lo thleng a. Mara chu chu ti duhna rapthlak tak mai chu hetah Constantine-a Emperor Kristian a rawn ni a, a hming maiin a derin Kristian a rawn ni. Amah ah thatna leh Kristian a nihna pakhat mah awm lo khan a rawn ni ve ringawt mai. Chu chuanin tih duh dahna an tih tawp khanin mi tam tak Kristian an rawn lut a, chu chuan Kristianna chuan rin dan dik lo tam tak mai an rawn paw lut ta nih chu. Chung rin dan dik lo tam tak mai Kristian a rawn paw lut tu a chu Kristianna tih duh dahna an tawk chiah tang khan a ni. Christmas te pawh i Bible a awm lo. Khalai Kristianna khanin ringlo mite Kristianna an la lut ve ringawt a ni. Kha kha Papal Rome kan tih tak mai chuan Kristianna Rome atang rawn intan chho a ni. Khawvel pumhuap kohhran a ni a, khami kohhranah khan Protestant leh kohhran peng dang a awm lo, amah chu an tih duh dan zawm lo tute thlaler an be bo chauh mai a ni. Chu chuanin thutak chu leiah paih thla a, chutiang a ti a hlawhtling hle ti leh nghal a. Toulouse a Council sanga chahnih sawmkua phei khan chuanin Bible mimalin a neih kha a khap tawp mai ni chu Kristian kohhran si kha a ni. A mak khawp mai. Thutak leiah paih tawp mai. A dik emaw dik lo emaw puithiam sawi kha zui tur a ni ringawt mai. Isua Krista kan sawipuitu vanah kan nei. Amarawh chu helai Isua aiawhtua puithiam khati hunlai Kristianna khan rawn bel ta tawp mai nih chu. Mak khawp mai. Kha khan chungnung bera kal a thu a sawina a nih chu. Chungnung bera kalin thu a sawi ni. Hemi chungchang hei hian a ti chiang khawp mai. Helaiah bung hniha milim kan hmu a, bung sarihah ramsain kan entir a, bung riatna chuanin beram leh kel leh kite tak te sei tak a rawn chawr hian a rawn entir ve leh a ni. Chu chuan thutak chu leiah a paih thla chutiang in a ti a, a hlawhtling hle an ti a nih chu. Hemi chungchangah hianin kan buai khawp mai marawh chu hemi chungchang hi chiang tak maia an sawitu chuanin. Hei sakawlh kan han tih tak mai hi Papal Rome kan han tih chu ni ta nih chu. Chumi Papal Rome a chuan bung sarih ah chuanin hun leh dan te a ti danglam a, chungnung ber kalin thu a sawi a. Engtinge chungnung ber kal a thu a sawi? Chungawm ho halral thil hlan awm fo chawp chuan bawhchhiatna avangin a hnenah pek a ni, a ti. Chu chuan eng nge ni a tih? Isuan i sual ngaihdam a ni e an tih khan hei hian engati nge Pathian kal a thu a sawi an ti. Pathian chauh lo chuanin sual ngaihdam theihna a nei lo. Pathian chauh lo chu sual ngaihdamna a nei theihna a nei lo. Ama ro chungnung ber a kal a thu a sawina te, chunga mo ho awm ho, vana Isua Krista min sawipuitu nih aiawhtua inchhal te chuan sual ngaihdamna hial nei thei turah an inchhal ta a nih chu. Hei hi tunah a la kal mek zel a, Dan bawhchhe pa boral fapa a tih chu hei hi a ni. He hrilhlawkna chiang tak mai, bung sarih nain a chiang leh famkim tak mai a rawn sawi. Bungriatna in a rawn thlur nawn leh hian a pawimawh zia a tilang chiang hle in a hriat a ni. Chuan vawinia hianin heng hrilh lawkna chiang tak mai Bible a kan han hmuh te hianin enge min zirtir? Vawinia hian a kohna hnunu ber chu ka mite u an zinga ta lo chhuak ula hrangin awm rawh u a tih kha a ni. Hetih hun lai hianin rindan dik lo Kristianna chuan rawn bel mawlh mawlh mai a, Sabbath ni atanga Sunday ni serhna te, Baptisma hnimphum atanga tuithlawr hmanna te sawi tur a tam khawp mai. Khang zawng zawng mai kha hetih hun thim chhung leh hma hun khanin Kristianna khan a rawn inbel chho ta a ni. Chu chu he hrilhlawkna bungriatna hian chiang tak maiin a rawn ti chiang a. Bungriatna chang 14 kan en chuan heti hi a ni a, Kei Daniel-a ngei hian inlana chu ka hmuin awmzia hriat ka tum a, a ti. Ngaite ka hmaah chuan mihring ang a lang hi a lo ding a. Tin u lai kam tuak inkarah chuan mihring aw, Gabriel-a inlana chu hemi hian he mi hi hriat thiam tir rawh tia han ko hi ka hria a. Chutichuan ka dinna chu a rawn hnaih a. Tin a lo kal chuan ka hlau ka hlau e ma bawk khupin ka tlu a. Mahse ni chuan ka hnenah aw mihring fapa hrethiam ang che, inlarna chu tawpna hun tur a ni si a, a ti. Helai Gabriel-a hnenah chuan inlarna chu he mi hi hriatthiam tir rawh a rawn ti. Aw vawinia hian hei Bungriata inlarna engemaw za chu chiang tak maiin a rawn sawi a. Helaia ke leh Beram i hmuh kha Media leh Persia leh Greek sawina ni Bung Bungriat chang 19 leh 20 na chuan a rawn ti. Amar chu Bungriatna hianin sawi chian loh pakhat a awm a ni. Tin mi thianghlim tawng ka hria a. Tin mi thianghlim dangin tuemaw a lo tawng a, a hnenah khan halral thil hlan awm fo te tiṭiautu bawhchhiatna te, hmun thianghlim leh awm ho chu rah beh tura pek an nih te chungchang inlahna chu engtia ring nge ni dawn a ti a. Tin a hnenah zing leh tlai 2300 thlengin tah chuan hmun thianghlim chu tlenfai a ni ang a ti a. Hemi chungchang hi Gabriel-a hnenah awiin he mi hriatthiam tir rawh a ti a kha hei hi a ni. Chumia chu chiang zawkin bung riatah hmuh tirin kan awm dawn a ni. Bung kuaah hmuh tirin kan awm dawn a, chumi bung kuaah chuan hemi a hrilhlawkna a ni ni 20 leh 300 chungchang an sawi hi chiang zawkin kan hmu thei dawn a. Helaia hrilhlawkna hianin Pathian mite tana hun pek chungchang te, Isua lo Isua baptisma leh a thih leh a mite tana hun a ruat bik chungchang te chiang tak men hi tih hunah hianin bungkua hian hmuh tir kan ni dawn a ni. Pathian chuan a mite hnenah thil lo thleng tur hrilh lawk lovin engmah a ti lovang a ti. Chuan vawinia hianin hun kal tawh thil thleng tawh bung sarih leh bung riatah te hmuh tirin kan awm. Amar chu tunah hian thil thleng mek leh lo thleng tur te kan hmaah hmuh tirin kan awm ve leh dawn a ni. He Daniela bu kan han hmuh hianin heng hrilh lawkna te chiang tak mai thleng kan han hmuh hian Bible hrilh lawkna hi a dikin a tak a ni tih min hriat tir a. Kan Pathian hi Pathian nung a ni a, a mite a khawngaih a, a lainat a, min hmangaih a, Chuvangin, heng hrilh lawkna pawimawh tak tak mai te amah rinna kan nghah theihna turin chiang tak mai min pek te ni tih kan zuk hmu thei bawk a ni. Chuvangin heng hi heng kan han hmuh hian Van Pathian chu faka chawimawi tur kan ni. Pathianin kan zaiin mal min sawm theuh rawh se.